ô Hringnun khovel eng ka hmu te khan trap chungin kala hmu a tuna po tiang tho chuan ka du wang le ka thlan wang po ni lovin ka trap ta fo mai Hringnun omzia kalo hriat fiat theinan harsat na tam tak pe kani a pangpar moi tak mi te mi te par moi em ma se ama chawa om lai ro chuan pangpar chuai le enkol tu hungai lawangin hun tam zok amang ve fo sin i che thang pui si lo na tam tak nen apon lama chuan mihrim thei em na ve ngai lo tur ang me a na nei tu ma se a chung ril taka chuan phwar khom tu tam tak a nei si a Hringnun kha a har sa in a bung bo ve tho sin midang ang khan na ve thei hliam ve thei Hringnun nei tu ani me awa harsat na tam tak a lo twar to awangin po tok le in a hma a omle po ni se ti tur ber hriat lo awangin anui san zel mizo kani idem ngot thei lawang a chan chu mi then khat tan chuan Hringnun hi awlsam si lawa